Jibele vekule chuang Muslim to khanin Mizorama Zawlnei kan ti mai Sap Missionary te anron chua male chua nu anron chua lai bor vela Zawlnei kan nei ho te chanchin te kanron sei chho zela adang te po kan la ron sei zel tura ngai tai la tun thlenga ka chua to te ho chu pauchin hau te ra ko su hlo le lai li su hlo te chanchin te ania khang Zawlnei te kha kan en chuanin engem moti zawng takin in zawlna in zomna an nei ni na langa chu me ni lovin Kristianna nen po in zomna an nei tlat nin alang bokani hangai tua chiang taila pauchin hawa kha a Zawltu nian seya chu ama ngei na a seya chu Pathian tin a sei meya Pathian emaw ti te pon a sei theyang chu ti chuan ani po khan a seyang chuanin kha a zawla kha mai em mai mit longa en ngam lo khopa mai eng nei chafli memo le khabu velai mo kan mu thenang abi kin roman catholic howina isua lim memo mari lim memo mithiang lim te lim emo an siam changa an mai an lu hualtu eng halo an ti me ang chi om ang khanin a soyani khami amhu kha khami a Zawltu khan a in soidana chuanin lele van siam tu Pathian kani ain ti ni kha ti chuanin ama chau chu Pathian ani thule a thu te zom turin na thela a thu cha te midang te kianga po hildar turin na thela ti chuanin zong na thlak te man tur horop te po mutirin azir tira ape ani kha chung zo script kan ti mei zo lai emaw lai pian kan ti chumi chung chang chu video hmasa bera khanin karon ti chuak to a khami horopa kha khovel puina a hriat pui le a recognize slap ani thu te po video pahnina khan ron pholan le ani bok ti chuanin khami pauchin hawina a zawl mai em mai ati mai pasian ati ang deuh chia kha laili sui hlo po hianin a zawl vele ani ti alan na chu kha a zawl kha a eng lu tuka mitlonga en ngam ani lova en ka tumpoin kamai ka hupa ka kuzung tang kara tangin ken ngam tro ka ni ati ni chu mai ni lovin a soizel dana chuanin a khopui po rang ka chak khopui ani thu te hlengin a soya chu amizola chu khojing tin a soi bokani khojing Pathian ti te mizoten Pathian kan soina Hmanlaia aṭanga kan lo soidan le tu hnu thleng po Pathian ti ngat phei chu kan man chun zom reng lele van siam tu Kristian te na kan rin ber kan ko na kan soina ani chun zom ta a khojing Pathian ti te po engemaw china thon thu then khata te po alan thin hi chu mai ni lovin khatia khojing naina ai zol nuwa khanin mararama ron lut Sap Missionary ten serkora bu anong khwarta ka china chuan laili sui hlo po khan a Zawltu ang khanin Kristianna en pe a marazinga Kristianna ta na ming impe masaber in ziak lut masaber ani thu te po video pathumna khangan pho chuak le ta kha ania khami video a tho khanin rako sui hlo chungchang putar lan tel ania khami a po khanin a zawl kha chu heta pauchin hawa tele laili sui hlo te zawl ang ni lovin ani chuanin sakei hrol tak lai ba an ti mai hlawm do thanga an ti mi then khat phei chuan keimi ang hial te an sei thina kha a zawl chu ania amma ero chu khami a zawl kha ramsa sakei a zawl ti na ni lovin ram huai sakei anga ron chang a zawl ani mel zoka a chan chu thum khat anim biak na khanin kha a zawl hlondo thanga nge khanin keini chuanin Pathian thu te kan oi ve thei to silwa hreom kan ti tak zet ani nang chuan Pathian thu te lo oila ko sana in hming te lo ziak lut bokula ko sana hruai tu te thu te lo oi ula tin tongtrai kha teima hle bok ro tin an cha hial ani kha bible te po kan hmuangin ram huai te po in Pathian chu an hria a an hlawwa in thir engang mahse Pathian hne lama ang kir le theilowa chuti lai chuan heng ram huai te hianin Pathian hne na kir le an thei to lo kha mihring te tal hian theile se ti na chin hi an nei emaw ti mai tur hi ani ram huai te kan ngei dan anga
mi hring te chual ko min zotir tum char chara mi hruai chual hi tum char char angin kan han ngai thlarok nanga hrako si hlo le a zawl in biak dana kha chuan kharam huai khanin Pathian nei zok turin alo hrillawk meya ram huai zinga tel ni si khanin Pathian tana evangelist na thok ani ringot zok hlawm le zu he em zungol ve hrako kha azu in chak na thleng point an ti bo saka an ti re saka ti chuan Pathian lamkong ako buangin ani hrako te nu pa po ko hrana te ming te ziak lut vein an hun cho hnu lam an dam chung zong kha Pathian tan anin hlan ve le ta ni ti kan hre thei ani ti chuanin tuna hianin khatiang Hmanlai bor velami tho Zawlnei dang chanchin ka nga thalenga tun tu makan ngai thak to chu Zingnawni chanchin ani ve thunganga ani po hi Zawlnei tho ni in a Zawltu puan te po atakin a thleng dik hlawm ani vuang tulal ral duna lalain Zingnawni hi khwa wang nei Zawlnei ania zing taka athova ngata an thang chho lai million an tum chuk lai ti chu aw pui thina athu to pa chuan vuang tulal in hnuaia sangalin bu a chepang ti thu hi a bel zia boka chu thu chu tlangwal ho huat thu a thling tatlat maya nang Zingnawni hian engkhua wangma izo hrep lovange vuang tulal te hi halkha le thlatlang lal te ne nan dang lam lo an lian ve to ka intia ring an ni chu chumo nangin vuang tulal ral du na kom hnuaia sangalin bua chepang ian ti chu le I in kan thiadar ma in pem chhuak ro tin an vo ta cher cher thina ti chuanin Zingnawni chu chong thia a pem chhuak ta a vuang tulal pa ral du nan chu thu chu alo thret chuan enga nge tlangwal ho chuan min ron lo le he thui chu Zingnawni phua chop ani hleinem kampu Manglian khwa wangla asin ani le khozing in tha ati chuan kein hnuaia po sanghal chuan bu chepang miang khozing thu thu ani mai alom ati e an ti chu ral du na hi khomui na choi Mangliana chumi una pa khuk ni na tha kal zel ania a chuan nga na ami ani an thlat kal dan chu khuk ning thangding albik thanglian raldun khuk nin hi sai kha fapa ani Zingnawni thu soi dang le chu miwar an lo chuak anga ke zung chang le kut zung chang an nei lowang atimaw maya ti chuan hun a local zela ralduna la la nge in British sarkar an lo langta a miwar ke zung chang le kut zung chang nei lo ati chu pheikhok an buna an ke zung chang a mu theilo wang ani chu ba ka kutkor an bun le a an kut zung chang a mu le theilowa hemi hi a soina ani ati thei ome vuang tu khua po chuan khotharang kai ta a ti chuan Zingnawnin alo soilok to ang khan lal in hmuna chuan sangalin bu aron chepta bok ani tuna chuan bualpui NGMI chungkung chanchin lo nga thave leila ani hi bualpui NG upa ani a he hla hrillawk na ro pui tak chanchin hi hetiang hian asaya han sei chhong le tai la ani hian Hmanlai thil chin chang hi a hre khop maya ti chuanin Zingnawni le Manglianina an hrillawk na thin hla pakhat ngata an thang chho lai e million an tum chuk lai e ti sum suar tha hi ngaleng li a chang te lai thir le thir an ni tok lai dar le dar an ni chhon lai cho ni sia aman te lai hakatlangin ngun kung apai lai tin an zol hla a hriat dan hetiang hian a soita a hei hi Manglian le chhon chim hla ani zathang ho chuan sakhuan biakin mo Manglian o mo chhon chim awo tiin an hming hi an la lam fo thin na sin tin a soya thir le thir in tok ti a asoi an pui chu Japan lian in do pui khami asoi na kha ania dari chu in ram na thu asoi na ania choni sia amante lai an ti apo kha bong pui poin se pui man aman to ti atar lan na ni bok
mana chuan falam khi khopui ani thina tuna chuanin a hla a sui ang chia khan halkha ang khopui chu an sonta a treasury omin ngun tangka omzia chu dar tangka a chuan na mun aron nita ani he la thu hi a thleng kim vek to kan pi le pu te kan pi pu te zol nei dan ti thil ne pani lo tunlai huna zol nei tia kan soya pathian tharawina abiak azol pathian tharau ne na in bia kan ti te ne po hian danglam na te chiam man nei lo ni hialin an lang pu chung kung po hi kum sang ni panga khanin chatuan ram panin alo liam ve to ani ti chuanin kha hla kan soitak chungchanga khwa wang hrillawk na a thlen kim dan lo nga thlale taila me ni som pasari sang kha zakwa sumnga panga khan sai ha zana zankhwa in ru asura atuk Kristianna khwa han chuan vel chuanin veng pakhata inan sakthar lalua lum fellowa a then om vel mi te chu an tlan khoma mahse chu in nge mai chu a chak leimin in aron denga an buai ta hle maya vanei thak takin mihring ero an hima a in bang ero chu a deng chevek thung ani in chung chu chirin a khatta veka kholai dung vela han wa chua don poin kongpui dung chu chirin a khat vek ti thei hiala di leimin chirdia katam sia chuti mea kaltlang mai thei chi po ani hlawm lo hiala ni veng dang nen po inkal po chu thil har sa le kher khan tak aron nita a ti chuan hunakal zela ni alo tlang san mu chuan chanchin te an hanin hrepo ta zela chuti lai hmuna chuan mi chuti zat chu an thi mi chuti zat ruang chu la mu lo ani ti thom te chu ari ta nuai maya bethel veng ko ran chung kwa po no pang pathum an thia chung no pang te chu chung ko khatami an ni nge ti chuan an ni una po chu thlan pakhata an vui liama heng no pang ho vui tua he ka thu riat na pu vila chona hi atang nge ni hemi tum hianin sei ha mi somni pali an thia ruang mu lo po an nei nual ani ome longtlai lama po abang big lo pathianin thumun rangin a hremani hi ti mei thei tu rangin mi somni chuang ve an thi ve ral ani ome an ni lama po mi somni chuang an thi ve nia hriatani he thu khan soi kai de na chan chu he tiang hi ania hemi thuma leimin hian khwarialina aduan sa thil om sa khoi danglam anei wangani ma bok le sai hain kara om tuitlok lui chu sai halam aṭanga luite lo luang boi te lui hnolin a hno pinga achak suar zong chu tui thuk tak li thuk tak ni turin ali thapum maya tui khwa lian tak ein siam ta ti na ni chu he chiat an to kum anakum maya hemi hmuna picnic a kal me chenau pang pahni chu che sualin a hmuna hian vanduai thlak takin an thi nge ni tuipui luya saika libia lithuk berle zaw ber hmanlai chuan saritom po akhoi anti mai thin saritom ti hi ole soinani ole po thin na anlo ti thin saika lui chu nolin achil ta veka tui lipui a talo ole angchi te po an han chen theina tur tui lipui kha talowa suara ein let vek ta thungani ti chuanin heng thil thleng te hianin chon chin hla a ngata an thang chho lai million an tum chuk lai ti sum suar hi ngaleng li achang te lai ati thin chu a thlen dikna aron langta a hei hi hrillawk na zawlnei thupuan thleng dik tia soilo theilo ani ti chuanin ati lama katalon ta chon chin hla manglian hla kan ti boka kha khamit tro bul kha chu manglian a bul in chanin Zingnawni pakai chho zelin tikhanin atopa a thlen dikna khanin aron lang chhota ani hetianga Hmanlai Mizo Zawlnei te chungchang te han thlur bingin an video te kan siama hengte nakin zela thangle tharlok zela Hmanlaia ta to Mizo ten Zawlnei kan lo nei dan te kan Zawlnei te chanchin tiang te a document angle mi ten emaw zirbing na te po an lo la nei du theya chungata na
sur satan te pon man thei tur tan tia be se na nen kron siam ania ale pe ka chuanin Hmanlai tak tak Sap Missionary te an ron lu ma Zawlnei te chanchin te le khang Sap Missionary te ngei poina Hmanlai Zawlnei chanchin an lo zia te chung te mai ba ka kumsang khat zaruk bolvel chhawa Zawlnei pitar te le Zawlnei puha te a hnu deuh mi Zawlnei sel khu mate chumi hnu le zel mi Zawlnei sai khu mate le Zawlnei dar phokate chanchin te po kan le ron thlur chho zel dona khongai taka ka video te hi milo thir saka milo en sakve tur le milo ngai thak sakve turin kan ngien chuwa chuanin heng ka video te hi indu zong te ni chuanin like le comment ten milo pe ve a indam cham phe chuan milo share sakve turin kan ngien poka chu heng zol nei rang zoten kan lo nei dan hi in zulna in zomna maktak be an lo nei hloma chu mai ba ka Kristianna nen in zomna an lo nei zel hi thil maktak mai ania hemi bera hi hetianga kan zir chhochan kan ti chan ber pakhat po ani Hmanlai tak tak kumzabi somparuk na borvela hrillawk nang chia po khan kumzabi somparian na top lama Sap Missionary te an lo lu tur thu thlengin an lo hrillawk dim diam to maya thil makle danglam tak nin alang chuwangin heng Zawlnei Hmanlai tak taka Zawlnei te po kampi le pu te lungbul thingbul bia tia kan sei mai thin te khatiang hunlaia an Zawlnei te po kha Zawlnei satlia Zawlnei mai an ni lo zia a chiang tul din an chachin kan hangai thlak tang te hian a hriatin alang thei bokani Damlaithla post ka siam to pakata khan kan principal Damlaithla ne na kan min biak thin thu le min tu thin thu ka ta lang to a ta tak ngein tun kum nai te te po ka tong le a he me chu me ro hit suan a thom chok ka thung ne kum hmasa lok sang ni so pakwa khan hoi khat chu ai zola jin lo ho tur ka hian in kal ma ka nga pa in tu lama chuan chon mu zai ka lo rel mai maya ti chuan chu lama hian a lo ho stepa lo chu khat hom chu ka hreta ben ka chikara lo mu hil derin mu hil tak tak a oma lo bar khai ka tumani thok nei lo vin chelo chang lo hian ka lo ma kara ani chu chokal ma lo na sain cho bele cho bel chin te hong kwalin fridge te po a honga a thom a thang len khom mai a tu de wa chuan thom chu te be re takin a re ta hong hong mai si ra lup he mai to tu ra ka mai tu in som bol vel theng po a re ta wang a chuan ei ti ziang ni don ti in chokal ma chuan ka ba lu thei ta ta mo tur halo hau lo mai tu ma thar reng halo hau lo tu ma lu ta nom lo ti a chiang kat eng kim chu apma aum dan pa nga ang vekin an lo lo mani ti chuan ka ngai thata lova ka wan wang to mot lo ina po chuan om le du ta lovin kom sak te in ko ta chu chau ta motin ka lo ka ta zo ka ni ti chuan a do re vak lova ka me ka chu lo khing ve ta a lo then chuan a thom ka hriat dan le a chet vel dan nia a thom rang a hriat da te chu ka hrik ta ni e chu thom le zong zong chu ama tak chen dan thin thom chia li kat chu thu ka hril te chu a lo la oi hak lo zui an fil fia dan la am chung si lo a boi kha ve khom mai dot phua chop sai chan kan sang ve mai voi khat le po ni kum sa ni so ni khan kheng le ani tho chu chuna chok le a anaw ne thina chuan kan lo thung kan pa di chuan in puilama kan thu za ve fe ani nakin ha chuan thomaron chole ta aron hot homani steparon sogri le uite ko wa a chai ri te chu hai ru ni lo chu ga thom ri te chu ke ma chu ni lo vin anaw po in ka hreve tat to a thik puilong tu cheve thom ri te chu ama che tan thom ri che chari mahse a nu re de fe theng chuan kan be se angin kan om na lam pharon tak tak khat lo tu wa chuan te chuan a tha ni ka ring tamaya ka hre ma sak ber tu hian chúng em muốn sát các hệ để to vàng in ngay à các này về tổ chức chút thì lại rồi chuan anh nào rồi em mắc các hệ đầu thung chút thì anh thốn lấy rồi trên trang mình sống tu về là
ama tak chu step a chuan ron chung rekod khunin ni chin baya uya ko le chei ang chiat khan ui po chu ko in a chei tak tak ta in toilama ron lut pasalovin chokalam chu alut pasachia boka chu vele anau chuan ta a ni chin khani ron ho to emokatia ti in makti na zona a petak ke a tuna ron khen tak tak lai hi chiang takin kheve ve tho mai la ni china ama thomang chiat thom le nom dan kha makati ema wangin azo ta chot ani ber ani la chuan ka ron khen chi ani hi aron ti nok si te chuan anau chuan ni chin lo ka khama hriate thing pui lung tum anga a chen vel ang khoma hriat dan zong zong te chu a soi ta ka chu te anga hriat ta to a chuan a ma te ya ka thil hriat to namlai kha nei nia ka hriat thu ka soi thin a oi ngai lo te po kha a pom ve ka chawani mak tak chu ni ve lo le ka tak tak se namlai kha hi a lo hlawm don ho lo a lo ni hi kum sa ni som pa December khan zan khat chu kan veng chu kong huai khan mo kong le tak pakhat chena in om te na em tu na ka kal lai hi nu pakhat hian min lo uma min u pha don tre ba chuan chu kong puya a ma chia kal me pe chu ka pen bo lai mu tu om si la vin ka lo bo dai ani ome dik tak chuan chu ka bo na hum chu han pe na tur a mai lo kong changla tu pa ma an lon chong thei lo na tur ko pasang ta ka ria kong thang la kham ti le em gol sol tak takin an gom kha lu sun pa changa po kalmai mai har sa tak tur ani zui thong le khata bo thot ani ngot lo chuan mi ti thai tum e mo wanga ram ta ka mi ro thut na tur re ngau mo lo chu be chen zan atu lama chuan thing pui do ra kanin buwa chu thu chu soi chuakin min an hril chuan ka oi lo er mai a chan ber pakat chu be zan chuan chu be kong chu ka zo ho lo tata ka kal mi si lo tin ni mahse a soi tu ero a thu tak mai pe a nu tling pa ngai tak fiam to hok lak mai soi ngai lo mi ani tlat ko bel sian do lo phua cha mai chi ani lo tat ba ka chu mi a soi lai om ve a hril ve te chu mai pa mai tak ve fiam thu enge mo te han soi puya ni pui bo bok chi ni lo thiau an ani ve tat zui ni he tiang ka soi chan chu lo chang pui mai to po hi a tua te pui an fiam ngam do thu an fa mol ngam le an bol phan su ngam chi hi an tan ve e mani nu ting pui fiam tu tak lo le Zawl lam him puya lui khek wat wa chi tu mai an za lo le zawng na pai hau lo nu chang tam lu tu khe chu a moi lo mai fa te za ru na tur khopa cheu chok tak tak te hi pe chuan ka hu pe thom lu pau lo te chuan ani chuan an soi chiang dewa abi bu chuan ka thom no hak ang kha in ka kong kal da nang chia bai de sarin akal ni na sei chat bok si ko sa lo torin a mu dan a chia ro pu mai si a chu ba ka aṭang huai ngam khop mai min bia ka tum lai takin ka bo ta thut ani ti chuan ka lai to ta a ram huai ke ba ngai chei dang lam nge ni anga ke hian Damlaithla te hi ka lo nei ve reng am ni zo khang le a chana chu ke hret kha ani ta lo in fala haya secondary school ka kal lai hian elbet health speaker te hi ni ta in ka hria chumi te chuan kan venga pengping an siama chu ti lai chuan ko hran te ai an lo pa ka tui lem lo wangin camping lo chu sei lo in khom po ka in khom lo a mai ro chu ka thian chen ka te khan chu ti lai mun vela min mu thu le ka kom du hlom lo wanga an vui thu a nu wa chuan min hrit toma hei po hi angai na ka hello mak po kan ti tla thin khop mai pon ka chuwa mi an lo ni a te hian masare bo khoi lai mun ta ngai bo te hian min pu anom le fo thin te hi a sei se thiam lo ri chung zinga chuan a bol thak ber chu ina tom ni ren ni ber khera chung te tu emaw berin zorin brit bor ve emaw ar vila mai emaw min pu thak si hi chuan an sei fe avil tum mai la phat mar tum do sei chan changa kan chok fo thina ni a bol thak thin khop mai ina ka om thu ka saya min lo sei pui tu te po min tlan tu min zep pui tum tu anga an chok fo le ka ngal ava ha thak thin tak em hetia keima chung cha ka ta lang ta chiam hi in soi thaina lam ani lawa in soi thaina chi thil po ani lo hring mi te min thin hring thaina chi lam pang po ani zok ma hial ka ve ang amai ro chu a tak nge ka ton ani a mi soi chon le ai chuan ngai nom lo zo dai ma se thil thing tak tak nge hi a tong tu nge hian a moi lo ngai nom lo lam do na vin
siar tu te tara siar thei tur hian sap chhuak ta ila a hlut zawk karin wang ani tin Pathian lampang thil lo tong to ngoi bo pui mai tu te chaw phur nan ka ti bawk ani mi to nanga na sa le tri bai om lutuk tong bi kan mi alwa han post chwa po in thla phun om khopa thil pa ngai le naran tak po ani nge yanga then khat tan chuan nei po aza zawng nge yang ke mi to je ta ne ro kim sung sung ga le multi din na tham ating thin khat sia ti chuan ka to je zia chu ron mo pho puin ka ron tlang sa ta ni kho ga in min nei zat lo tuk lo shrap turin ka gen bol chua le huna chuanin hmanlai tak taka zawlnei te le puha kumzabi som paruk na lai zawlnei te zawlnei sel khu mate zawlnei sai khu mate le zawlnei dar phokate chanchin te po kana thlur chho le don ani min lo ngai thak sak zel turin kan somin kan ngen chewa heng mizo zawlnei hrang te hetianga kan thlur binga hetianga an video kan siam chan chu nakin zela mizo culture le mizo history atante document atante ala thadona ka hriat awangin ka hriat ang te kan pho cho ka nia kim lo le dik lo lai te po tam takom thei chunga chuanin adik zok hriat te chuanin adik zok te min hril turin kan ngen boka cheu khongein heng ka video te hi min lo en sak vea like le comment te min lo pek sak vea a thei phei chuanin min lo share sak ve turin kan ngen boka cheu ka video te min lo en sak awangin ka lo me